Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bungruk chang sawm leh chang 11. A tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Lo tawngtai ang. Awlpa kan Pathian min hmangaihtu Zainah te keini GKPNSC. Lawmthu ka rawn sawi a, Zaina kan program te pawh nangin a bul min ṭan sak tawh angin a tawp thlengin min awmpui la, Zaina hun neitu tur zawng zawng te pawh i ropui nana an chanvo te hlawhtling taka an lo tih ṭheuh theih nan i kutah ka rawn kawl tir a, tun kum chhung zawnga keini GKP te pawna kan hmachhawp zawng zawng te pawh i kutah ka rawn kawl tir a, i ropui nana kan lo tih hlawhtlin ve vek theih nan i khawiahna ka rawn dil bawk e. Zaina kan member lo kal thei lo te pawh nangin an awmna hmunah te i thlarau thianghlimin awmpui la, Zaina lo kal khawm te pawh nina Zaina te hlawkpuina pakhat tal kan lo neih theuh theih nan ka rawn dil bawk e. Chung zawng zawng chu Pastor Krista hming lawmthu sawi chuin ka rawn dil e. Amen. Tunah chuan Pathian kan fakin kan chawi mawi anga Kristian hlabu number 23 na kan Pathianin min hruai zel thin tih kha ding chungin kan sa dawn a ni. Kan chhiar lawk teng lai chang khatna hi aw kan din hmain. Zawngte hmasa in thaw leh Isua Krista min chibai ka bu ka che u. Chuzai ka inkhawm min kaihruaitu hi rawngbawltu Silo Tanpuia kan unit KP Vice President a ni a. Hlan tharna hun min hmansak tur hi kan Senior Adviser rawngbawltu Kelal duh zawk an dawn a, thuchah hi kan ngaihthlak tak ang khan rawngbawltu Arvan Lalruata kan President hnen reng kan ngaithla dawn a ni. Tuna kan hun hruaituna sawi ang khanin Zainah hian hei Aizawl Area TKP Coordination hruaitu ten hun rawn hmanpui thei a, khawngaih takin thut hmunah a lo ding sela, a hming mal malin ka lam lo mai anga Coordination atanga lo kal zawng zawng te khawngaihin le. A laia mi sa chu kan hre chiang viau mai thei e, a lo awm e. Tichuanin member thar tur te, KNP tanga lo chho tur te, khang ho vel te leh member hrang hrang tlawh chhuah neih a neih a ni a. Tichuanin January ni kua thawh tan ni ah khanin Executive Committee meeting neih a ni a, kumina hmasa ber a ni a, thu hrang hrang reh ngaihtuah a ni a, Annual Plan and Budget te pawh rel a ni a, Kohhran pin min la pawmpui Chiah loh avangin Zaina chuan report kimchang ka pe lo mai ang kha mi bik kha chu. Tichuanin kuminah hian sub committee pathum kan nei ve leh dawn a, Evangelical Cell, Program Committee tul apianga hman atan pawisa fai hlan a ni. Tichuanin January ni 16 zanah khanin GKP member tlawh chhuahna hun Executive Committee member ten neih a ni a, an inah te kalin group thumah inthenin tawngtai hun tawngtaina hun te neiin tikhan inkawm hun inkawmna hun hman a ni. Rin 21 inrinni chhunah khanin nikum lama MTKP hmalakna thingphun TKP na thing kan phun te, OB hnatlang neiin thing a bawr vela hnim to te sangfai hnatlang nei a ni a. Biakin sa mek a ni a, inhnuai an laih that avang khanin leivung te thlang lam an paih nasa em em a, thingkung hi 16 lai lo la nung ve a. A enkawl chhunzawm kha TKP te tih tur a ni zel dawn a ni. Kha zawng kha report ka pek theih te a ni a, inchhiarna han neih nghal mai kha ka tum rilru mahse langin group awmna te la hre lo te kan awm takin zan atan chuan ka ti lo mai ang a. TKP member zan lo inkhawm zawng zawng te kan thinlung Pathian lama hawng a, kan thu chah ngaihthlak tur te pawh thinlung leh tih tak zet a ngaithla turin ka insawm thar leh a ni e. Kha zawng kha report ka pek theih te a ni e, ka lawm e. Pathian biakna leh hnathawhnaah ka tel zel ang. Khawtlang thatna leh inunauna tinghet turin ka thawk ang a, Krista hnenah midangte hruai ka tum tlat ang. Thu ang le. Heti zawng kha ka hun hman theih te a ni e, ka lawm e. Pathian thu ka chhiar anga hmun khatah hian chumi ka chhiar chhung chuan tlangval Vanlal Thupuia kha lo inbuatsaih ngai te awm chu lo inbuatsaih sela tichuan Pathian ropui nan Lalpa nunna thu a ropui e tih hla kan rawn sawn dawn a ni. Lalpa thu chu a tha e. Lalpa thu chu a ropui e. Ka thian duh ta Lalpa thu hi tem chhin ve teh. Fan tham a ni aw a ropui e. Kan dai hriam tawn eng ang lai a hriam zawk. Pathian thunung nun rau thling ruh phel hrang thei. Pathian thu hi a ropui e, aw a ropui e. Lalpa thu chu a nung e. Lalpa thu chu a famkim e. Aw zawl thuk e, Lalpa thu chu a va fing e. Nunpui siamtu a ni, aw a ropui e. Kan dai hriam tawn eng hmang hai a hriam zawk. Pathian thunung nun rau thling ruh phel hrang thei. Pathian thu hi a ropui e, aw a ropui e. Lalpa thu chu sawi ta che. Lalpa thu chu min hrilh rawh. I thu ka ngai Lalpa thu hi ka va mamawh e. Nunpui tham zet a ni aw a ropui e. Kan dai hriam tawn eng ang hai hriam zawk Pathian thunung nun rau thling ruh phel hrang thei. Pathian thu hi a ropui e, aw a ropui e. Pathian thu hi a ropui e, aw a ropui e. Lalpan malsawm rawh se. Kan unit hi kan van nei hle mai tiraw, zaithiam kan nei a, hla phuah thiam kan nei leh zel bawk a kha, kan vawi khat hriatna a ni, hla phuah te kha lo ti thei leh zel a, kan lo awm khawp mai, kan van nei tak zet a ni. Hei keipawh hi ka van nei riau ka inti a, media sial hian an ding a, hmasa berah chairman kan nia hei kum hmasa lama kan program tha tak tak te han en let dawn ila en let tur kha awm mumal miah lo ania kum in erawh chu ti hianin en let tur tha tak tak dah that tur kha a awm chho dawn a ka van nei viau zel a ni tih kha kan han sawi tel a nih chu ani kum lam a vice president te tan chuan thik awm rum rum kha ka ni leh ta ringawt mai a ni tih te kha kan zep tel hram a ni awle kan program angin kan kal leh anga tunah chuanin inhlan tharna hun kha kan hmang anga kan senior adviser rawngbawltu Keila Duhzuala kan sawm anga an intu leh tha tih angin hun rawn hmang sela hemi zawhah hian thuchah pawng turin kan president kan la sawm dawn a ni le tunah lo sawm ang le. Awle, zaninah thalai lo kal khawm zawng zawng te tho leh Lal Isua Krista hmingin zavaiin chibai ka buk cheu ni. Hei zanin chu Kei pawh ka van nei hle mai tih tang bul kan tan teh ang. Ka van nei khawp mai helaiah inhlantharna kaihruai turin hun min han duhsak a, min han pek a lawm hle mai a, mahse kumin inhlantharna hun hi ka lo la hmang ve ngai lo a, advisor kum dang ka nih khan kan hmang ngai si lo a, hei kum hnih thum lai rala in advisor ka ni ta lo a, kuminah kan nia ka nih loh chiah atang vel khan in lo hmang thin nge a ni. Hman in lo hman thin dan pawh kha a ni chiah lo mai thei a, ka kalpui dan cheu hi a nih loh pawn kan inhrethiam dawn a nia. Zanin chu Thlarau Thianghlima zalen a nih ka ring a, i Pathian thu ka chhiar tur pawh hi ka thlak titih deuh tlat mai a, kha kan hruaitu ina hruaitu kan tih mai kha Ruth-i hun hmangtu kha Ruth-i Pathian thu chhiar kha ka thinlungah mi dek deuh tlat mai nih chu a mak khawp mai. Chuvang chuan khalai kha tlem azawng ka rilruah awm nghal a sawi ka duh a, amaherawh chu i Pathian thu chhiar tura ka lo inruahman erawh hi chu kan chhiar ve hrim hrim ang a, chuanin Ruth-i lo chhiar kha ka chhiar nawn leh dawn a ni bawk a na. I ka rilrua awm chu hun ka chang dawn tih ka hriat atang khanin thuhriltu thu kha a ni a, Bungsawm changkua atang khan a nia kan chhiar ange. Thalai te u, in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u. Amaherawh chu Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u tih hi ka rilruah awm nghal a. Thalai Pathian hianin Kan that lai chen hi van lo phal em tiro u, hetah hian a ziak chiang a ni. In that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim hlim rawh u. Kan that lai chen a, kan la naupan viau lai pawh hian hlim kan hlim te hi a phal a, chen te pawh hi a phal a ni. Amaherawh chu a pawimawh lai ber zawk chu a hnuaiah hian engtin nge ziah, amaherawh chu Pathianin inchungah ro a rel dawn tih hre reng chu a ti a ni. Chuvang chuan kan that lai kan chen ang TKP ah hianin a chen thei a ni. Thalai awmkhawm kohhran te zingah hian kan that lai hi kan chen thei a ni. He kan that lai hun kohhrana chen nuam lo, kohhran program a nuam lo kan tia khawlaia nuam kan tih zawk tawh chinah chuan kan inenfiah a ngai hle in ka ring a ni. Chuvang chuan kem luh te pawh kan mamawh hle tawh tihna a nih chu ber mai na. Chuvang chuanin Kohhranah hian a nuam em em a ni. Nawmna, hlimna, hlimna tluantling chu Kohhranah hian a awm a. Chumi chen tur chuan kan inbuatsaih a pawimawh a. Hei that lai chen thiam lo That lai hun hmang thiam lo hi an tam khawp mai. In hmu duh nih chuan kan inkhawm ban ve leh hian chho vang vang bula Zodin in thlen chuan in hmu teuh tawhin ka ring. Helai chho ah pawhin in hmu tam khawpin ka ring a, that lai hun chen thiam lo te chu tiang khian ruih na tur an zawng a, thenkhat phei khi chu riah na tur in mumal pawh an nei lo a, kawm karah te mi bathlar a riak tam tak an awm a ni khilai rui thin ho. Nuam a maw an tia, an vanglai in in kum rualpui te an nih lai, ai naupang deuh an nih laia hun chen inti thin te ho chu TK piah te Kohhranah te nuam ti lo ho an ni a. Chuvang chu Kohhranah hian hlim kan tum tur a ni tih kha ka sawi duh a. Chuan a tawp berah chuan Lalpa leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin awm rawh u. Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ral thuam famkim chu la rawh u. Kan buan tisa leh thisen a ni si lo, lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual awm ho te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna turin Tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Kan buan tei tisa leh thisen a ni lo. Tisa leh thisen hi chu ni seng chuan ti rawh u. Kan thalai President te hi, Secretary te hi a tawr hi a tha a nia, a chak bawk a. Kan buana hi tisa leh thisen chu ni se, a tisa takin a fight khawp ang. A hnek anga a fight anga theihtawpin a bei ang ti rawh u. Mahse kan buan te hi tisa leh thisen a ni si lo a ti. Van hmunah te hian thlarau sual ho an lo awm a nih reng chu mawle. Chu chu zanina chhiar khan ka ngaihtuah chhuak tlat mai. Kan buantei tisa leh thisen a ni lo va, lalna te, thuneihna te, thuneihna inchuhna te, maw lal inchuhna te, he thim chunga khawvel roreltu te, van hmunah thlarau sual khang kan sawi zawng zawng lalna te, thuneihna te, Khawvel roreltute khi chu thu hran an la ni. Tih dan tan pawh la awm mai thei. Mahse van hmuna thlarau sual a tih tak hi hmuh theih a ni tawh si lo va, tiraw? Chuvang chuanin hmuh theih a nih tawh lo avangin Pathian ralthuam famkima kan inthuam a pawimawh em em a ni. Pathian ralthuam famkima kan inthuam inthuam theuh turin kan han insawm thar ve leh a ni. Ka hman hun ka hman teuh chuanin boring in ti mai thei a, boring te hi an tia a thusawi rei lo hi sawm nawn an hlawh duh te pawh an tih kha maw, kha mi chin kha kan duh tawk leh phawt ang a Pathian chuanin zan inah chuan Kristian hlabu lo keng vek turin ka tih cheu kha in lo hmu em aw? Umm a nei nei khan Kristian hlabu kha keu ila. Kristian hlabu number 664 na a hnuai lamah khan a inziak ang, 664 na kha kha ding chungin hruaitu tih kha ka chhiar ang a, mipui tih kha inchhiar ang a, zavaiin tih kha kan zavaiin kan chhiar dawn a ni. I lo ding ang u. Unau duh tak te u, rilru leh thinlung tih tak zetin Pathian hnenah inhlan thar leh ang u. Lal Isua sawmna chu thu hi i ngaihtuah thar leh ang u. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawngkhawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Lal Isua nghawngkhawl bat a, a hnena zir tur chuan a thu awih tura a hnena kan inhlan a ngai a. Hnathawh tur min ruat sak apiang lawm taka thawkin a rawng kan bawl tur a ni. Kristian rawngbâwl hna Kristan rawngbâwl hna chi hrang hrang a nei a, thenkhat thawh nuam tak a ni a, thenkhat thawh harsa tak a ni a, thenkhatin chawimawina a then a, Thenkhatin harsatna leh tihduhdahna a thlen a, thenkhat chu kan rilru mil zawng a ni a, thenkhat erawh chu kan rilru mil lo pawh a ni thei a. Heng zawng zawng thawh theihna hi ama hnen atanga tang chauhin kan hmu thei a ni. Amah chu min tichaktu a ni. A khawngaihna leh a thutiam Rinchhanin a duh zawng ti turin inhlan thar ang u. Aw Lalpa, kan. I duhzawng ti thei tur leh i duhzawnga nung turin min pui ang che. Keimahni ta kan ni tawh lo va, nangma ta kan ni e. Keima ta kan ni tawh lo va, nangma ta kan ni. I duh angin min hruai la, i duhna hmunah min dah la, i duh ang chu min tihtir la. Lawm lai leh lungngaih lai pawhin i tan chauha nung turin min pui ang che. Nangmah vanga mite chawimawia dawng tur tur leh hmuhsitna tuar thei turin min pui la. Hausa a awm dan leh retheia awm dan min zirtir la. Engkim nei thiam tur leh engkim chan huam turin min pui ang che. Nangma hnenah ka taksa, ka nunna leh ka engkim ka hlan e. Amen. Pathian hmah hmunin i tawngtai ang u. Aw Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, keini TKP NSC te kum bul min tan sak avang hian i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa khawngaih takin kumin kum tluan hian min vengin min awmpui la, tih tur hrang hrang hmachhawp kan ngah ve em em a ni. Heng kan tih tur hmachhawp te hi i ram a lo zau a, i kohhran a lo lan fiah deuh deuh theihna turin khawngaih takin mal min sawm sak la. Kan thil ti apiang te hi i ropui puan chhuah nana tana Lalpa mal min sawm sak ang che. Aw Lalpa, kan Pathian, Krista nghawngkawl bat tur leh a hnena zir turin i hnenah kan TKP te an rawn in hlan thar leh ta. I duhzawng ti thei tur leh i duhzawnga nung turin tanpui ang che. Anmahni ta an ni tawh lo va, nangma ta an ni tih hi tuna an sawi mai ni lovin Lalpa an nunpui zel theihna turin khawngaih takin Thlarau Thianghlimin an thinlungah hrilh nawn zel ang che. I kutah Lalpa ka rawn hlan e. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Tikhan ka hun chu ka hmang zo e. Kan thuchah puangtu tur kan sawm dawn anga rawngbawltu R Vanlalruata kan unit president kan sawm anga tunah tawp thlengin hun pawh lo la nghal rawh se. Awle hei zanina helai hmuna Pathian chibai buk tura lo kal zawng zawng te Isua Krista hmingin chibai kan buk leh cheu a. Hei kumina hmasa ber atan TKP inhlantharna inkhawm Kan inkhawm zan pangaiah ni chiah lo deuh mahse kan han hmang thei a, hetiang hunah te kei President ka nih vang nge upa saka an sawi ang deuh khanin President saka an ti deuh nge ni chanvo kha min han pe nghal a, thuchah kha kan Senior Adviser te khan han hmang tlang law law se kha ka ti rilru deuh a, program kan siamah pawh khanin amaherawh chu inhlantharna tha tak mai kha min rawn neihpui tawh a. Nizanah khanin kan President kal chhuak ta Area TKP Coordination Committee a Assistant Secretary Roberto a Laldinpuia hnen atang khanin Coordination hruaitute an lo tel dawn tih te kha kan han hre leh a, lo hre hmai le chu anni te hian han hmang thak mai se, bial mai pawh an lo Aizawl Area hruaitute meuh rawn thleng tur kha chu Hun te min han neihpui se tih kha rilru chu duh thu a lo sam deuh va, amaherawh chu engmah kha han tihna hman kha a awm tawh lo va, amaherawh chu hei zanin an hmel kan hmu thei ringawt pawh i thlamuan thlakin ka hria a, kan inhlanthar programme pawh beisei phak bakin a phui sui ding ka hria alawm, a lawmawm em em alawm thu kan hrilh duh bawk a, zanin inkhawm ban lamah meeting te an nei dawn niin ka hria a. A meeting a tel satliah mai loin kan inkhawm te min la rawn telpui hram hram a, a hlu em em a ni tih kha lawmthu sawi pahin kan tarlang hmasa duh bawk a ni. Chuan tawngtaina ka hmang tawh lo mai anga ruat ka nih khanin eng thu nge ka sawi ang aw tih hi ka rilru ah a rawn awm nghal a, eng eng emaw kha chu rilru a thu awm neuh neuh kha chu awm ve a, amaherawh chu khawi ber hi nge inhmeh ang, khawi ber hi nge tha ang tih kha thlan thiam a har ve em em mai a ni. Mahse, helai Psalm number zan atang khat atanga changa thu beh chhan hian lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula tih kha zanina kan thupui atan hian kan thlang ve kha a ni a. A hmasain Pathian thu thianghlim hmun hnih ami kan chhiar ang a. Kan thupui innghahna Psalm number zana chang khat atanga changana kan chhiar hmasa ang a. Psalm number zana chang khat atanga changana zovin, Ram zawng zawng te u Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u, lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hlasa chungin a hma lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u, min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biak inhung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Thuthlung thar lamah tirhkohte thiltih bung 20 chang 28 thu hi kan chhiar leh ang e. Tirhkohte thil tih bung 20 chang 28 thu chauh kha Pathian Kohhran ho ama thisena a leite chu chawm turin nangmahni leh inhote zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u, Thlarau Thianghlim chu Thlarau Thianghlimin an chungah hotu-ah a siam che u hi. Thlarau Thianghlimin an chungah hotu-ah a siam che u hi. Pathianin thu kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui lawm thupui vuah hian thu hi ka sawi khat khawp mai a, hei thu hi eng chen nge ni helaiah ka awmna la rei lova in hria ang a, kan awmna hmasa te khanin eng emaw chen kha TKP ah hian ka tel lo, ka tel tho a mahse active tak khan ka tel hman lo deuh a, mipui hma ka din lohna hi a rei tawh ang reng a ni. Tin, thupui neia thupui vuah thusawi hi ka thiam chi a ni lova, Kan chanvo kan nei ve pawh hian sharing anga kalpui deuh te thupui em em nei lo te khan tiang khanin ka ti mai thin a, amaherawh chu thupui nei a fel taka han vuah thlap hi chu a tha ka ti a, chuvang zan pawh hian kan ti ve hram hram kha a ni a, ka rilruah he thu rawn luh dan hi chu eng dang a ni lova, nikumah rawngbawltu inthlan kan han nei a, ih rin miah lovin Nomination ah kan han lang a, kan han inthlang nghal chawp chilh mai a, min han thlang ve leh ringawt a, ih eng nge ni rilru tak tak sawi la pawi hi ka ti em em mai a ni, ih a va la hun lo ve aw, mi pawh kan la hre kim lo va ka ti, ih kan rawn awm atangin covid lockdown an ni chho a, inkhawm lo char char a kan inkhawm kha kum khat em pawh la ni lo va, ih tiang vel kha kan nia, rawngbawltu ah min han thlang ve leh ringawt. Kha a hun lo hi ka ti em em a, ka lawm lo a ni mihring tak chuanin. Chuanin a hnuah GKP kan han inthlang leh a, khami ni vekah President an han ti leh a, ka zam ang reng a ni. I khami ni inthlang ho pawh kha an hming pawh ka hre kim si lo a ka ti a, engtin nge ka ti ang aw ka ti a, hming te kha an hmel an kan chhinchhiah chawp a khatiang khan i buai deuh khan rilru ka awm a, i Kohhran Committee meeting hmasa berah kan han tel ve a, i Sub Committee hrang hrang an awm a, chanvo kha kan han sem a, hei kan Vice President te chu nikum lamah term hmasa lamah te rawngbawltu an lo ni tawh a, keini ai chuan an chanvo chan chu tam daih mai. Mahse keini pawh khan pali nge maw ni ngawt ah kan tel leh nghal a, ka huphurh em em mai a, ih ka lawm lo tih la chu a mawi chiah lo ang a, mahse ih pawm kha a har ve em em mai ni. Khatah khan mahse helai Pathian thu lawm chungin Lalpa rawngbawlula tih hi a hnu deuh khanin A mihlim tawng takin ka dawng ve han ti tlat ila, ka rilru a rawn lang ve tlat a ni. Pathian rawngbâwl hna hi tlansan hi a him lo a, him lo zia hre chiangtu ka ni tawh a. Ka tlansan ngam si lo a, mahse ka châk bawk si lo, ka huphurh em em bawk si a, khami karah khanin engtin nge ka ti ang aw ka tih laia tih dan tur awm chhun chu lawm taka pawm a. Ka phak ang tawk tawk a ti mai tih kha a rawn lang a, kha vang khanin helai Psalm number zana ka rilru a rawn lang hi i zaninah pawh hian kan tar lang duh a. Hei kan unit TKP hi kan en a, i unit lian kan ni lova, i kan coordination TKP hruaitute pawn in in hmuh ang chin hi kan ni mai a ti hian a kal awm tur chu kan kim viau in ka hria a, exam tur pahnih khat rawn lang thei lo deuh chu sawi tur chuan awm sawi tur ting chuan kan nei ang a, a nih loh chuanin a kal tur awm ang hi chu kan kim viau a ni ti ngawt mai hi kan nia. Mahse Pathian khawngaihna zarah kan naupang ṭheh ṭhawh nain ih kan inlung rual a kan active a, ih tam lutuk lo mai la ih nuam hi kan ti ve em em a. Chanvo Sub Committee, Media Cell tih te, Evangelical Cell te kan han siam ve a. Mi kan indaih lo a ni. Mi pakhat hian a kawp ṭiai ṭuai mai a, Kohhran ang bawk khan TKP-a pawh khatiang kha a ni. Awl tak tak hi awm theih lo a ni. Kan ngaihtuah ṭhin a, in dinhmun tur hi keini te chu Pathian khawngaihna zarah hei tian i hnavawn te kan lo nei tawh ta. Nangni chu tam zawk chu zirlai buai tak tak te in ni a, khatiang zirna boruak karah i loh theih loh vangin i rawngbawlna inkoah a tla si a, in lawm Viau hian ka ring bik lo a, in huphurh ve hi kan ring em em mai a, khami rilru te pawh kha zan inah hianin ih kan hriatthiam sak ve viau chein ka hria a, cheuin ka hria a. Kohhranah te TKP ah te hian chanvo pek kan nih hianin ih tu rawng nge kan bawl dawn tih hi ih kan ngaihtuah thin, kan ngaihtuah thin em em ka tia. Rawng kan bawlsak hi tu nge tih hi keimah leh keimah pawh hi inzawh fo chang hi ka nei a ni. Kha niminah chuan Senior A chuan kan hriang a Kohhran tih kan zir a, i khatah khanin Kohhran neitu chu Pathian a ni a, a dintu chu a thi Pathian a thisena a lei a ni a tih te kan zir a. Kan chang nichina kan rawn tarlan pawha nimina kan thu vawn ami kha a nia kan hria anga tirhkohte thil tih bung 20 chang 28 ah khanin i tu rawng nge kan bawl Tih laiah hianin ngaihtuah thuak a chiang lo deuh khawvel thil dang ngaihtuah chuan Kohhran rawngbawl kan ni mai emaw tih te i ngaihtuah awl a. FD Fellowship Department a nih chuanin TKP rawngbawl ni maia inngaih te hi a awm thei em em mai a ni. Mahse, kha kha a lo ni hauh lo mai a, nichina kan chang chhiar tirhkoh te thil tih bung 20 chang 28 ah khanin i Pathian Kohhran ho ama thisena lei te chu chawm turin Nangmahni leh inhote zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u, tah hian a rawn chiang em em mai a ni. I Pathian Kohhran ho a thisen a lei te, Pathianin a thisen a tlan chhuah TKP helai lo tel te leh amah Pathian ngei rawngbâwl sak turin i Pathian hian zan inah hian helai member zawng zawng te hruaitu kan ni maw? Sub committee ah kan tel kher tel kher lo ni thei. Khang zawng zawng te kha min min ko chhuak a, min sawm chhuak a ni tih hi i zan inah hianin Ih kan hriat chian a pawimawh em em a, kha kha kan hriat hmasak atan kan duh a. Ih Pathianin ama thisena a din ngei he kohhran hi, ih Baptist kohhran hi helai hmunah e a din tham kan awm alawm, ih i ding veng u tih a din kha a ni mai lo. Ka khawvel thil tak chuanin a helaiah sorkar hnathawk te an awm khawm a, quarters a awm a, mi cheng an awm a, Kohhran lawina hla hla deuh deuh a inkhawm ai chuan Kohhran nei ve mai ang u tia remchanga khatianga din kha kan nih ve mai hmel a. Amaherawh chu Pathian hian kha kha a thil tum a ni reng reng lo a ni. Helai hmunah hian a thisena a lei te, a mi te a rawngbâwl turin min duh a. Chutah chuan khawngaihna avangin kan tel ve a, chu rawngbâwl hna, ama rawngbâwl hna Kohhran kaltlang leh i Fellowship Department, TKP ni emaw thil hrang hrang kal tlang khanin i tel ve turin min thlang a, kha vang khan Pathian rawngbâwl turin i kan hna hnathawhna tur min siamsak a ni tih hi kan hriat hmasak atan zaninah hian kan sawi duh a ni. Tin, a dawt lehah chuanin he rawngbâwl hna kan ko a tla hi zaninah hian inzawt ta ila, kan ngaihlu tawk em tih kha mahni leh theuh han inzawt ta ila. Hei hi thil pahnih in opposite deuh mai, mahse a kal dik loh chuan sual ve ve thei hi awm tlat mai a. Hei mi thenkhat chuan Kohhrana rawngbawlna hi an ngaihlu em em mai ni. An chhungkua upa awm se te an ti a, rawngbawltu inthlan dawn te, upa thlan dawn te pawn tam tak chuan ih anmahni ngei pawn tlin te an duh ni maw? Kha kha thil kha Pathian rawngbâwl ngaihhlutna Pathian rawngbâwl duhna atanga rawn chhuak nih chuan a ropui em em ka ti. Ih, a hlu em em mai ni. Pathian ngaih rawngbâwl kha an ngaihlu a, Pathian rawngbâwl kha an duh a, kha vang khan an chhungkua emaw, anmahni emaw ih rawngbâwl theihna kawng inhawng kha an duh a, kha vang khan nihna lo duh te, ih upa nih duh te pawh kha thil awm thei a ni. Hei pawh hi thil hlu tak a niin ka hria a, a chhan a rawn that viau chuanin ih tin hei ah Hmun thenkhatah te chuan in hria ngaihnawm tawhna te pawh, hmelhriatah te pawh TKP hruaitu nih cha tlat te hi thil awm thei a ni. Khang te pawh kha a rawn chhuahna Pathian rawngbâwl a duh a, TKP kaltlanga Pathian tana a hun hman ve a duh nih chuan thil hlu lutuk a ni. A tha em em mai a. Amahse thenkhat erawh chuanin ih a duh chhan lam fel si lo, chanvo neih duh, khawvel thil eng nge ni, a tisa taka lan ropui duh maw thu neih duhna te vanga rawn irchhuak te pawh hi awm ve thin a. Hei hi a pawi em em mai a, Kohhranah pawh Kohhran tam tak chu hruaitu thlanah te, Upa thlanah te, rawngbawltu thlanah te kohhranah harsatna a thleng thin a. Tam tak chuanin hre chiang lovin khatiang boruak velah khan lungawi lohna avangin kohhran thar din ti mai mai te, kohhran pawl danga chhuak ta mai mai te hi a awm thin a ni. Kha kha rawngbawlna an va duhna chhan kha a ropui lo viau a, Pathian ina a duh dan pawh kha a ni lo a, thil pawi tak a ni a, kohhrana harsatna thlentu, kohhran leng darhtu a ni thei a ni. Ih, chutih rual chuan mi thenkhat erawh chuan kohhrana rawngbawlna kan kova tla te kan ngaisang lo a ni tiraw, kan ngai nep a, ih, tul kan ti lo a, khatiang a va inhman vel kha enge a tunlai lo tih te, hei tunlaiah chuanin thufing tak tak khawvel thil Ngaihtuahna thlirna atanga rawn chhuak si dik awm tak tak hi tam em em mai a ni. Hei keini pawh kan Vice President hian chhang chhe pa kan nia, mi tam tak chuanin nupui fanau nawi te te kalsanin an chhuak reng a min ti se a dikna chin te pawh awm em em mai a ni maw? Ih chhungkaw lam enkawl fel si lova chhuah chhuah te kha thil awm ve thei a ni khang te kha Thil dik lo chu ni lo, khawvel thil atanga thlir chuan thil awm tak pawh a ni. Khami behchhan te khan mi tam tak chuan rawngbawlna hna an ko a tla te hi an ngai nep a maw? Ih, he laia theihtawp a kul a taia biakin lama a Pathian tana va inhmang te kha an hmu nep tlat mai ni. Khang chanvo te kha an ngai hlu lo va, an enge a ni, huphurh vang hrim hrim ka tling lo ve, mahni lam ka tling lo ve intih vang pawh ni lo va, Peih loh vang hrim hrim te ngaihnep vang hrim hrim a nihna hnawl hi a awm ve a ni maw? Chhuan lam atan chuan ka hman lo chutiang khatiang tih te chhan tha tur mawi hnai tak tak chu tam lutuk khatiang vanga i rawngbawlna hnawl hi a awm ve thei a. He thil hi ka ngaihtuahna rawn lut ta chu he lai chanvo duh luat vanga i Pathian rawngbawlna kawnga harsatna thlentu Kohhran leng darhtute tluk tho a thil pawi Maw? Kha mite thil tih pawi tluk zet khan hetiang a rawngbawlna hnawl a, ngaihnepna avanga, thatchhiatna avanga rawngbawlna hnawl hi a pawi em em a. Ih, sualin he laia ih kan sawi hmasak zawk hmanrua hman theih tluk zet khan he thil hi sual hianin a hmang remchanga hmang ve thei ih tih kha zaninah hianin helai hmuna lo kalkhawm te hian hre ta ila. Hei han inthlir ula nangmahni pawh kha chanvo nei te kan ni. A chan ei nihna nei chiah lo pawh hi Zaipawlah kan insawm tawk tawk a tin buai chung chungin peih leh peih lovin ih kan inngam tlak bawk a, inhau ti tih invo ti tiin fiamthu deuhin kan inkhawrh chhuak thin a ni kan hla zir tur pawh maw tlai leh kan inhau bawng bawng helai chu kan inhaw lem lo a nuam phian a. Khati khawp khan thahnem ngaihnak aw ki atangin kan innawr chilh a, kan bei ve nasa em em a. Unit te reuh te ni si hian unit lian tih ang zawng zawng kha kan ti ngai ve a, Kohhran te reuh te ni si khanin Kohhranin a tih tur zawng zawng, a function zawng zawng a kan tih ve ngai si kha vang khanin ih mihring kan indaih lo a, mi pakhatin nihna hrang hrang kan chelh kawp ṭiai ṭuai a ni kan Kohhranah pawh. Hei hi a phur rit zawng a lak hi awm leh thei a ni. Rawngbawlna hi phur rit zawng hian a lak leh thei a. A awm ve viau a ni tiraw? Khawvel thil atanga thlir chuanin ih chhungkua kan tih tur a kiam chuang lo va, chhungkua kan mawhphurhna a kiam chuang lo va, zirlai ka nih chuanin ka lehkha zir tur a tlem phah bik lo va, ih helai ka inhman avang khan Pathianin ka classmate te aia thiam thei bikin min siam chuang lo va, maw? Ka tih tur zirna ka tih tur kha a kiam chuang lo reng reng a ni. Eizawnna kawngah lah ni se, ka thawh tur a chu a kiam chuang lo a, office a thawk mi nih pawn office a hna tur a kiam chuang lo va, kut hnathawk mi nih pawn a hnathawh tur a kiam chuang lo. Khati chung chung si khanin nihna rawngbawlna kan ko a tla hi a tam em em a, he kohhranah hianin ih a phur rit zawng a lak chuanin ih eng nge ni Pathianin a min koh chhan ngaihtuah si lo va, a phur rit zawng a lak chuan rit tak a ni. Maw, min delhtu hi a rit ve tawk em em mai ni. I thalai a bikin naupang lam te pawh hi kan thlir a, kan ka khawngaih ve thin cheu ni. Buai chung chungin kan committee a, hei kumin phei chu kan vice president bawk hi kei ai chuan la committee zinga kan senior adviser te pawh an nia. January hunpui kan hmang zo chiah kan committee zut zut mai ni. I Kan awl ai hian kan kan awl loh kan chhuah zan hi kan chhuah loh ai hian a tam fe tawh a, a la zo ta chuang lo kar leh pawh hei a la ko leh dawn a ni pawn i building committee tih te a la awm a tiang khan la inchher chhuan a ni TKP ah pawh i OB meeting kan ti zut a chuan sub committee kan din a sub committee pawn thut khawm leh ngai kha tiang khanin January thla February thla lai hawl thleng chu niang kan chhuak zut mai dawn a ni khatih karah khanin He lama zirna lama kan tih tur a kiam chuang lo va, semester exam a lo hnai a, maw internal exam a lo awm a, Tin, study tour tih te hei kan secretary pawn a zin chhuah ngai tiang buai tak tak karah tiang khan programme hi a inchher chhuan duah mai ni. Khang kan tih loh khanin khawvelah kan la awm a, ih kan mamawh thil khawvela kan awm chhung chuan a ni bawk si a, kha avang khan ih a huphurh awm phur rit a lak mai hi a awl a awl dawn riau hian ka hria a. Mahse, ih tirhkoh te thil tih bung 20 chang 28 ah khanin Thlarau Thianghlimin an chungah hotu a siam cheu hi tih kha a rawn chiang em em in ka hria. He mawhphurhna hi Thlarau Thianghlim min pek a ni. Pathian min pek a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh em em a. Chu min petu kan kova mawhphurhna nghattu i Thlarau Thianghlim chuan i a tawk a tih hun eng nge ni? Kan chhiatna tur hi a hre em em a ni. Helai rawngbawlna kan inhmang ral thak tur te hi a duh lo Pathian hian i Aw hlau reng reng lo heng te hi a tawk a tih hunah chuan balance a balance thiam dan hi chu keimahni hian min hrilh dawn tih hi a chiang em em a. Pathian hianin a mite hi ih a rawngbawla inhmang ral thak a khawvel mite pha lo leh khawvel mite ai hniam ngawih ngawih dinhmun hniam zawk luah tur hian a ti reng reng lo kha kha a phal lo tih hi chiang ila ih a hunah chuan tul a tih hunah chuan ih a tawk te in Thlarau Thianghlim he kan kova rawngbawlna nghattu hianin Hna min thawhsak anga keimahni pawh min pui mai dawn tih hi ring ngam ila, ih, chuvangin phur rit ah la lo turin zaninah hian kan inchah leh duh a ni. Ih, keini aiin a ruahmanna a fel zawk a, Pathian, Pathian ruahmanna hi chu a fel eng nge ni, a fel, a fel fai zawk em em a, Psalm number, Psalm number sawmpakuana te pawh kan chhiar chuan kan hmuh kha. Ih, kan ngaihtuah phak bakah hian kan tana tha tur chu min dahsak a, min ruatsak a, kan kawng tur hi a rel sual ngai lo a ni. Maw? I mihring ngaiah chuanin kan tluang lo bik emaw, kan van duai thei bik emaw amah kan zui a, atana kan rinawm tlat chuanin i a tawk ka tana thatna tur tawk hi min dahsak a, min zuahsak a ni tih hi i hre thar leng u tih kha kan chah duh a. A tawp berah chuanin hei hun ka hmang rei lo vang a, lawm chungin Lalpa rawng Bawl ula tih kha a ni a, lawm chungin rawn kan bawl em tih hi inzawk thar ta ila thain ka hria a. I Mizo essay pakhat tunge ziaktu ka hre ta mai lova, i khawnge chawlhna tih kha niin ka hria kha tah khanin i a rawn tarlan ka hre chhuak zawk a he sermon ka inbuatsaih lai hianin. A ziaktu pa kha Kohhran leh khawtlanga inhmang nasa em em a, a mawhphurhna hlen loh hreh si maw? Mi pangngai mi puitling a nia mawhphurhna hlen loh tih hni hne kha duh si lo va, mawhphurhna hlen loh hreh si, sorkarah lah mi pawimawh nia hna a buai si, chhungkua buaina a tam si khatiang khan chawl reng reng hman lo khan, hahdam reng reng hman lo khan buai deuh khanin a inhmang ral ni khan a inngai a ni. Amah leh mah pawh kha sawk eng nge ni hlawkna awm si lo tak hlawkna tak tak awm si lo khatiang khan buai em em in ka inhmang ral zo in ka hria a ti a. Mahse tawpah chuanin ih ani kha chuan a khawvel thil takin a rawn thlir bawk a, eng nge hahchawlhna chu ni ta ang a ti a. Hah eng ang pawh ni ila ih kan thil tih eng pawh kha lawm tak a hahdam taka maw ih phur taka kan tih theihna kha ih kan hahdamna eng nge ni hahchawlhna chu a ni mai a ni. Hahchawlhna tih khanin Hahchawlhna hrang hrang a awm a tia a then chu vawi han thawk vak a, han chawl ta vang vang te, then chu sangha ang deuh a, sangha te pawh hi tin an che reng a, an mu te pawh hi an che reng mai a ni. Ih a hah awm mang e tih te pawh khanin ih lo hahchawl reng kha lo an thei te lo tleng zek zek a, aquarium hi chhe te kan nei ve a naupang ho in an lawm si a, an che zan an che 24/7 ti mai ang sap tawng takin hian an tlan kual mai hian ka hria, an va han fah dawn e aw ka ti rilru a mahse Kha thu ziak tin a rawn sawi ang khanin i sangha te pawh hi hetianga an che reng emaw kan tih pawn an lo hahchawl reng a ni a ti a. Khatiang ang deuh khanin i eng pawh kan ko a tla pawh phur taka kan tih hian i hahchawl chungin kan thawk a ni. Japanese ho hnathawh ang deuh a nih chu maw? Khatiang hian kan thawk a ni tih kha a khawvel thil zawngin a rawn sawi. Kha khan te kan hre chhuak deuh uai uai a. Chuanin he lawm chung Lalpa rawngbâwl tihah pawh hianin mawhphurhna hlen loh hreh si Ih maw, hrehawm ti em em si, kal do dawn ila inthiam lo si lo, kei ka chhuah lovin tunge chhuak ang tiin thahnem kan ngai ve tung bawk si a, khatih karah kohhran kohhran programme a lo inchher chu an tur a, tian thu rak chuan committee ti hrim hrim te pawh hi maw a huphurh awm thin a ni. Ih, ka lo tel ve tawhna thinah chuan kohhran boruak nuam lo zeuh zeuh te kan lo nei khang karah phei chuan committee ka hreh thei em em a, tiang hi kei pawh ka ni tawh thin a ni. Rawngbawlna kha hahdam Pathian atanga chhawkna chang si lo, rawngbawlna hlen vek si hian thui deuh hi a kal thei a ni. Khatah khanin khami rawngbawlna khan rah tha a chhuah lo va, keimahni ngei pawh hian hlawkna tel tur kan nei lo. A hah chiah kan tel a, hrehawm tih chiah kan tel a, maw? Hetah va tel loh kan hreh si a, ka tel loh chuan a mawi dawn si lo, hruaitu ka ni si tih te, ka tel loh chuanin a tenor an tlem ang, a bass an tlem ang tih zawng zawng te kha zaipawl member pawn kan ngaihtuah thiam ve si a, khatih lai hian kan chak si lo a, maw? Tel lo hreh si, chak si lo ten kan kal tawng tawng a, hahthlak em em mai ni kha rawngbâwl hna kha. Mahse kha ka Pathianin min duh dan, rawngbâwl dan tur min zirtir leh min hriattir hi ni si lo va. Psalm number zahna chang hnihnaah lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula hlasa chungin a hmaah hian lo kal rawh u a tih kha. Hei hi kan tih dan tur a ni zan inah hian ka sawi tang khan kan hrethiam ang tiraw? Kan kan TKP member te chu Kan buai em em a, nihna hrang hrang kan kawp ṭhiai ṭuai a, kan la hah dawn em, kan la hah dawn ni. Kumin phei chu kan sawi ṭhin a, BLTKP ni kum rorel kan phur lutuk a kan ti fiam thu a, BLTKP thla khat dan velah kan inhmukhawm dawn a, ih a huho a thil tih tur hi tha thawh chhuah ngai chiah pawh chi ruk a awm a, a tha thawh ngai em em lo nen phei chuan tam em em mai a, lui dung te kan thian fai dawn a, bakah eng eng emaw kha a tam em kan inhmukhawm zut dawn a ni. Chutih laiin unit in loh theih lovin tih tur bial a chak tur chuan unit kan chak a ngai si maw? Unit kan thlah tham thei si lo kha tiang khan kan la buai dawn a ni. Khangah khanin ih kan tih dan tur kan tih theih ber chu Pathianin chanvo min pek kan ko va rawngbâwl hna a thisen a leite enkawl tura kan ko va Thlarau Thianghlimin a dah hi lawm takin pawm mai la. Lawm takin kan theih chin chinah hlen chhuah tum mai ta ila, kan theih phak kan phak bakah leh kan theihna piah lamah chuanin Pathian hian min phut lo. Kan theihna piah bakah nge kan thiamna piah piah bakah te chuanin engtin nge kan tih ang hah tak hian min chhawr dawn lo tih chiang hre chiang ang u. Chuvangin kan kova tla chinah hi chuan lawm takin Kan thawk anga, kan ti zel anga, kan dam a, kan ti thei nih chuan kan ti ang. Amaherawhchu khatia ka sawi vang khan naktu ka exam tur nei zaninah committee ka nei sia, ka va kal ngei ngei ang tih lam kha chu ni lo kha kha chu ka sawi tawh kha Thlarau Thianghlimin keimahni ah a tawk te te min rawn hriat fiah tir ang. A hunah chuanin kan telna tur chin chu a zanin chu midangin min lo awl rawh se tih hun te pawh a awm ang. Khatiang kha chu Thlarau Thianghlim hian a tawk te te hian min tihsak dawn. Hma kan han la chho tak tak anga tiraw tunah pawh zan tin deuh thawn kan inhmu khawm zut a, tiang reng hi chu kan ni lo turah beisei ila, mahse a tam dawn a ni. Khangah khanin tumah hianin lung eng eng huphurh luatah ih tih loh hreh si, tih loh dawn a mawi ti si lovin hrehawm ti deuh hian rawn bawl tawng tawng hian ka kal tawh thin dan khan i kal in lo kal ve ang tih ka hlau em em a, khatiang ti lo tur khan zan in inhlan tharnaah hian Kan ngen duh cheu a, lawm chunga rawngbawlna erawh chuan hahdam takin kan theih ang chinah kan ti ve anga, a ti ve theih vek a ni maw? Umm ih Pathianin min koh chhan helaia thisen a leite enkawl tura min dah chhan kan hriat chian miau chuan eng hna pawh thawk ila ih thawh hrehawm a awm ngai lo, hahthlak a awm ngai lo maw? Nuam tih loh peih lo a awm lo, khangah khanin Pathian min kotu duh dan zawk kha en ila, a rawngbâwl kan bawhsak Pathian hianin min thlahthlam dawn lova i rawngbung riat chang 28 ah ti hian a sawi a. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Helai Bible chain a tih ang chiah hianin a hunah te chuan i mamawh chu pe ang che. A ram leh a felna zawng hmasa rawh u, tichuan heng zawng zawng hi a pek belh chang cheu titu hianin I dawt a sawi dawn lo. Chu chu zan inah hian hre chiang ang u. I kan theih tawkah kan inhmang zel ang lawm takin Lalpa min pek a ni, Lalpa'n ka kovah he mawhphurhna hi khawngaih vanga a hlan a ni, a dah a ni tih hriain ke kan pen hram hram ang a, a tawk te tein e hei chu lo zan inah chuan ka tel rih lo mai nge, he lam hi ka ti hun e tih khatiang te te chu ka sawi tawh ang khanin Thlarau Thianghlim hian kan thatna tur hian a thawk dawn a, a hun te ah chuanin i Keimahni tan maw kan private life tana hun hman a ngaih tul chang te pawh mangkhang ah chuan Thlarau Thianghlim hianin kan thatna tur a nih chuan min thawhsak zel dawn ni tih kha ring ngam ila hei zan inah hian kha kan chah duh cheu a, i rawn kan han bawl ho anga kan han ti ho tak tak anga kan hah leh dawn a ni, kan han tlem thlem thuam hei tih zawng hi kan ni leh mai a, i kei phei chu i ka ngam laklawh tawh phei chu ka phutna thei teh mai a nia. Phone leh pawp pawp mai thin a, hei kei midang te pawh an ni ve deuh a, i hman rawn kal rawh te kan inti buam buam mai a, hla zirah pawh ih tiang khanin kan unit chu a nuam ang reng a, kan la inphut anga kan la ti ho zel dawn a. I khangah khanin tumah zam lo ila i Pathianin min dah chhan i rawngbâwl hna kan ko a, dah hi ngai hlu ila, lawm takin pawm ila, lawm takin a hnung i zui ila, a tawk tein kan thatna tur chuanin Pathian hianin i engkim min thawhsak dawn a ni tih hi ring ngam ila, zaninah hian chutiang tur chuan i inhlan thar lem u. Pathian thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai an tawi kan hmang e, tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i zaninah hian inhlantharna hun hmang theiin TKPNSC unit te min hruai a, kuminah a vawi khat nan inkhawmna hun tha te min buatsaih sak leh a lawmthu kan hrilh che a, kan senior advisor kaihhruaina hnuai inhlantharna te kan nei a, i fak hla te kan sa a, zai mawi tak te kan ngaithla a, Lalpa hei thu chah tawi Lalpa kan han puang leh a ni. Khang zawng zawng te kha mal min sawm sak la, i hnung kan zuina kawngah hian chakna min petu, i rinawmzia min hmuhfiah tirtu a ni a, nangmah ringngama kan rawngbâwl hna te hi hlen thei tura min ṭanpuitu ni theiin turin mal min sawm sak ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan thawhlawm lakkhawm zat kha cheng zariat sawmkua a ni. Ka lo sawi lawk lo a, ka tui lutuk a ka sawi ang ka ti. Kristian Labu number zanga sawmthumna hi ding chungin kan sang a, kan sak zawh Lal Isuan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai ang a, kan ṭin dawn nia. Lalpa, kal tura min duhna hmun apiang chu tlang sang tak leh tuipui fawn vel kar pawh ni se, i thu leh kraws mawia min thuam chuanin i hmangaihna thu hi ka hril zel ang. Kal a thawk tan thuai rawh, nite an ral zel e, Kalvaria tlanna mak hrenlo te hnenah chuan i rah chin apiang chu i ram a ni zel ang, chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh, Pathian chawimawi nan dingin i lo sa u.